Vawiin hi August ni 12 kum 2026 ni lai ni a ni. Chibai vek ule. Hei tun tum kan video ah chuan NSUI, National Student Union of India, ina H Ramdinpui Mualthuam Nawt tleirawl tual thih chungchang a thu chhuah thar an rawn neih a hi kan rawn tar lang dawn a ni. Tin hei bakah hian bialtu mla in vawiin ni lai ni lampang hian Ramdinpui ralna hun te a hmang bawk a chungte pawh chu kan rawn tar lang dawn a ni. NSU UI thuchhuak Ramrinpuii thihna chungchangah NSUI in hnuchhuina chak leh zual zawka kalpui an phut. NSUI Mizoram chuan Mualthawmnaw tleirawl Pawlsawm zirlai thattu chawlhkar khat a liam hnu pawha man chhuah a la ni lo chu an hriatthiam loh thu an sawi a. Hnuchhuina chak leh zuala kalpui an phut a ni. Vawiina thuchhuah an siamah NSUI Mizoram chuan Mualthawmnaw tleirawl zirlai duhawm tak hi August ni thum 2026 thawhtan ni zan atanga bo a nih thu an sawi a. August ni nga 2026 ni lai ni chawhma lamah a ruang chhar a nih thu leh a ruang chhar a nih atanga chawlhkar khat a liam hnu vawiin August ni 12 2026 ni lai ni thlenga rinhlelh pakhat te mah man An la nih loh thu sawiin an hrethiam lo hle tih an sawi. NSUI chuan he case ah hian hnuchhuitu Mizoram Police te hian mipui thlawpna mai bakah VC te, NGO hrang hrang te thlawpna pawh an dawng tha tawk nia an hriat thu an sawi a. Mizoram Police te thiamna leh an theihna sanzia te thlirin he case hi an tan chinfel harsa tak ni tura an ngaih loh thu sawiin chawlhkar khat a liam hnu pawha hnuchhui hna Kawng hmasawnna liantham a awm thei lo chu mak an tih thu an sawi a. Police te hian kut phuar chungin hnuchhui hna an kalpui em ni tih chu an zawhna a nih thu sawiin a ruang chhar a nih zana Lunglei Police ten Mualthuam North khua riah chilh nghal lova hnuchhui hna an tan nghal lo kha pawi an tih thu an sawi a. Tualthattute tana hnuthup belhna hun remchang tak an siam sakah kan ngai an ti bawk a ni. Kha kha kan tarlan tak ang khan National Student Union of India, NSUI, zirlai pawl Mizoram tena thuchhuah an rawn neih a ni a. Tichuan kan tarlan tak angin vawiini thleng hian Police lam atang chuan Ezram Dinpui tualthih chungchangah hian thu thar han puan leh kha a awm lem lo va. Kan hriat angin thawhtanni khan a ruang bul hnaia an chemte chhar thlalak te rawn pho chhuah a ni a, a chin hria. Tan case IO leh SDPO hnenah hriattir tura ngenna chemte thlalak nen khan an rawn ti chhuak a, kha kha police lam atanga thu thar rawn awm chhuna chu a la ni reng a ni. Tichuan he thu kan buatsaih lai thleng hian rinhlelh han man leh eng emaw thu thar teh chiama kha a la awm lo bawk a ni. Tichuan H Ramdinpui kha a bo kha August ni thum 2026 thawh tan ni kar kal ta Thawhtan ni kha a ni ta a, tichuan a bo atanga vawiin ni thleng hian hei a ni sawmna a ni ta a, helaiah NSUI thuchhuak ang deuh khan vawiin ni thleng hian rinhlelh lian tham han man leh eng emaw pawikhawihtu han man chhuah te leh thuchhuah lian thama kha kan police lam atang hian a la awm chiah lo va, amaherawh chu enge ngunthluk zawk leh Ngawrh takin hnuchhuina kha an thawk kal zel ang tih kha ring ila. Tichuan tuna kan chhiar zawh taka kha Student Union of India ina an thu rawn chhuah a ni ta a, Mizoram Police te hnuchhuina kawnga an ngaihdan leh an hmuh dan te khatiang ang khan chak zawka chhuia hma la kal zel turin an duh thu an rawn au chhuah pui a ni. Kan tarlan tak ang khan tuna mi kha NSUI, National Student Union of India, in an thu chhuah a ni. Tichuan tunah chuan vawiini lampang vek khan a bialtu mla in H Ramdinpui hi ralna hun a hmang a, hei hi kan han tar lang leh dawn a ni. Mizo dan angin ralna te kan rawn keng ve a ni a, hei hi an tih theih tam lo mahse khawngaih takin a pa Ka lo kal mai se. Bialtu mla ka nihna ang leh Mizo dan angin ram dinpui kan pui hle mai su ni tih ila tiang cheng si khatin ka lo ral vung e. Kan pan thlam ang a pui zel chu a si. Lehkha pu chairman kha hun hman theih chu ni se ka lawm e. Lunglei North bialtu mla Pu V Malsawmtluanga chuan vawiin khan H Ramdinpui Mualthuam North ralna hun a hmang a. Tualthattu a rang thei ang bera zawn chhuah a nih theih nan theihtawp a chhuah tur thu sawiin, he tualthihna denchhen hian H Ramdinpui Security Project Mualṭhuam North-ah kalpui nghal a nih tur thu a sawi. Pu MST-a chuan a bial chhung Mualṭhuam North-a hetiang tualthihna thleng chu pawi a ti hle tih a sawi a. H Ramdinpui tualthihna denchhen hian a hming chawiin amah hriat reng nan H Ramdinpui Security Project Mualṭhuam North-ah kalpui nghal a nih tur thu sawiin, He project hnuaiah hian Mualṭhuam North-a hmun pawimawh hrang hrangah cctv tha chi bun a nih dawn bakah solar solar light tha hmun thim leh ral muang lo deuh laiah a rang thei ang bera dah a nih tur thu a sawi a. Naupangte thla bara ral khela an awm chu pawi a ti hle tih sawiin Police te he thihna lo thleng Chak taka hma an lak theih nan a theihna zawn theuhah Police te tanpui theuh turin a chah a ni. Pu MST-a hian vawiin khan a bial chhung Mualthawm North ah mithi dangte ralna hun a hmang tel bawk a, chawhnuah a duh piangte kawm theih turin interview hun a hawng bawk a ni. HPC Vice Chairman i bawk Pu V Malsawmtluanga hian H Ramdinpuii hi cheng singkhatin a ral a ni. Aw kha kha kan sawi tak ang khan bialtu mla Pu MST an Ezram Dinpuii a ralna chungchang a ni a, tin kha mai bakah khan Mualthawm North lama mithi eng emaw zat kha ralna hun a hmang nghal bawk a ni. Tichuan hei khami vanduaina Tualthahna rapthlak tak thleng Denchhenah khan Mualthawm North-ah rei lo teah cctv hmun lun lai leh eng emaw kilkhawr deuh lai thlengin bun a nih tur thu bialtu mla-in tiang hian a han sawi a, hmasawnna ropui tak te pawh a niin a rinawm a. Chutih rual erawh chuan kan sawi lan tawh thin angin helaia tualthihna rapthlak tak mai dinpui thattu erawh vawiin ni thleng hian man a la ni lo va, tin police lam atang pawh hian thu thar Eng emaw lian tham kha vawiin thleng hian puan chhuah a la ni leh lo a, kan hriat angin thawhtan ni lampang khan an chem te, chhar te rawn pho lan a ni a, khang bak kha chu police lam atang hian thuchhuah thar kha a la awm hrih lo a ni. Amaherawh chu kan police te hian hnuchhui hna hian thawk kal reng ang tih kha ring ila. An la rawn man chhuah vat te pawh beisei ila a tha bawk awm e. Awle tun tum kan video kan duh tawk dawn anga thlirtute inchungah lawmthu kan sawi a, helaia Israel Dinpui boralna chungchang a ni emaw, news te, viral te, eng eng emaw thu thar ber ber hi kan channel ah te hian kan rawn dah chhuak thin a, a thei chuan notification bell te kha on ula kan video dah thar ang ang te in lo hmu zel thei dawn a ni. Tun tum kan video kan duh tawk anga inchungah lawmthu kan sawi e.